Ole tungtung kan video chuanin thalak edit dan mudon chuwa chuda chuanin ka thalak edit nan hianin computer te kamang lawa kema phone android hianin ka edit thina chuanin app si pathum man big kania chung ka man big chu Snapseed Picsart le Lightroom hemi app pathum hianin thalak ka edit thina chuan voina hianin thalak ka edit nan hianin hemi FC nga hian pahnih hi karon hmangdona Snapseed le Picsart chu pahnih chuan karon edit dawn ni chuanin thalak ka edit tur hi shadow ka siam chawp dawna shadow siam chawp ni chuan tukverh thla hemi kha hei thalakin hnuang hian hi original ania hemi hi hlim tukverh thla a hlim karon siam chawp dawna hei heta hianin lo hmulenga edit sa hi hetami ang hianin karon edit dawn ni chumi ka edit na chu a tutorial kha a video in karon siama tuna hian kan lo enanga chuanin chumi kan en hmain IG a hianin RC photography ti han ka inda tlai asira hian kalo danga hming chu chuan tuna lo entranang Snapseed app hi kan lo open anga tuna chuan plus ti hi me turania chuanin heng folder atang hianin in edit tu thalaka kha in la chuak dawn ta ni hemi pencil lema hianin in metanga HDR hi tlemin karong khoi dewanga chuan a thalak hi tlema a eng deuh anga ya kina shadow kan bel tur kha a thim sen ani wangin saturation hi tlem kan pai bawk anga tuna chuanin selective hi kan lo tianga hei hi a tha em a in du na lai kha in select theya chuanin in du le in ti engin in ti thim theya chuanin saturation te contrast te khangte kha in adjust thei vek don ta ni hei tuna po hianin a kor te le a vun rong then lai hi tlemin ka ti eng duwa ka soi to ang khanin shadow kan bel huna khanin a thim le lutuk don ta hei tuna po a ban hi a thim big deuh ta chu tlemin karon ti eng dona nakina shadow a hanin a thim lutuk tur ve nan khan tuna chuan tune image a kan kala chuan tune image hi chu a thalak pumpui adjust na khania brightness te contrast te saturation ambience khang ho adjust nang khan man tur ania tikhan Snapseed atanga edit the chu kan zowa thalak hi kan save anga Picsart a kan lo edit leng tuna Picsart app kha in lo hong anga tools khan in kalanga chuan crop te khin metanga a thalak hi a kelam pang hi tlem kan crop deuh dawn ni chuan a sir hi kan crop le deuh bawk anga chuan tuna sticker te khianin in metanga chuan window ti in search anga chuanin tukverh khami a bel tur kha haron lang dawn ni hetami ho hi in du khain thlang theya chuan hei hi karon thlanga tuna kan lo belanga chiang deuhin lo en ula chuan tuna blend ti hianin kalanga chuan multiply hin metanga chuan khami shadow kha
shadow tak tak angin aron lang don tan chuan adjust tia hianin kalanga clarity hi tlemin kapisang deuh dona saturation hi karong khoi le dewanga saturation hi tlemin karom pai deuh dona ma seng ka pai tam longa a chan chu a thlalak hi a sen lutuk chuanin a ang lawa a mawi lo ani tlema an thei deuh nan khan saturation khi tlemin karom pai don ni tikhanin a thlalak edit chu kan zowa a thlalak khi in save don chunin a sirah khian arrow in karong ko tiranga khimia khianin in metanga chuan in thlalak kha gallery ah a in save don ani Thank you for watching. The video hard try to show in like sakura. Nếu subscribe sakura chuan bell icon tha để theo dõi chuan cái video thar in this one chuan next video em